Saturday thun thu chanela kan lo lom beka cheu khonga in milau subscribe pa like le comment sak ve turin ka nge na cheu kan valom don em zantin story thar nen kan lo upload thinang kathil ro mana wang chuan ka hlim ruk he mai kan pahnih thutna turin do kan uluk zetin karema cake apol liao tura ka urle champion bu ni chu do kana chuan karem thata eng ti thimin pindan sir kila dim lai teng be chuan tilang nal kher mai a thutna tura ka ro manzona chuan rolex sana apian chamlom nana ka lei sak chu ka da a an fakna tar ka mu khan ka ril ruwa apian chamlom na thil pe ka ta na thadon ria wa ka hriat ba ka a hriat lawa hi tiang lo ba sei hi alang tlatani rolex sana hi rabun china wangin anal ati nge po ka be se sana ka lei zodi na in ka pan line semin min lo bia a Jessica khonge om ka homek enga tinge dinan ini thleng to em ti zo tur che in min tia angai to mel khop mai che ani chu sem thil pakhat milo ti sak theang tiro dina hne na chuan taxi ka manga in ka thleng to ani ti in milo hril sak theangem ti in ka nge na arem ti hnu chuan dina in lama kalin ke ka u ngala thil dang ka buat sei ngal zung boka zan ina tan ka hak tur kor for sen mol mang deuh a thui kamal te thleng tur ka lei chu ka in bela hun ka nei lo wangin ka hmaya engma noilovin ka sampo ka didang lam lem lo a top nan engkim ka en fel len hu chuan sana ka ina dar som pahnih ri to lai ti thimin ka lo ding rana tun thlengin enge atia khonge mo om le chuti lai tak chuan kongkharin hong thong ka hria a thodep de palo nga kin ron lu lai chuan jam zetin ka lo nui var ka lo in buat seina hi tha ti e mang chu mo kongkhara ron lu chuan ham hai zetin a ding te a hmela engma hria theilowa min en hnuwa dokan lama en chuan a mit meng chu dang lamin thin rima wangin al pop ni mai in ka hria dokan lama ron kal pelin ron kal pheina hmel chu a ru trola engtin nge omzel don ti ka ngai chan lai chuan engthil nge ni phiang sena thin rim zetin ati chuak tuar chu thu aka atanga chhuwa che chuan ka ril ru a hnim ngal rui engthil nge soi kha ka thil ruam han hi adu lo ti na emni min chang ban ro a ori wang chuan ka phu zo hetiang e mema thin rim hian kala hmungai lo din ipian cham ka pian cham te shep engthiling nge ka pian cham te nom je thi ka lom thinangin rin tir che a tuin nge hetiang thil ti tur hian hril che hetiang thil loi lo i ti hi ka do theina ina tin mi alawania o a ti chuan thin rima wangin a hmai ru trol a opo achangin a thuk rui a voi khatna tan ka hlau kher mai kabula ron kal hnain ka kiwa a ron phi nokin ama hnai thei turin min pot dora ka pa ini angin pa angin om ta che ka mi mal nu na i enrol don ani chuan i hna hi mang tha ngal theang ti pa in min nam son dora dokana thil om hawa paidar chuai hnuwa a pindan lama chak zetina kala karil ru chamol te ka wang chuan ka din nga in ka ding reng ka hria zong chu champion bur ke ri chuai le a pindan kongkhar in khari bur chu ani mai ka thinlung chung chu champion bur ang mai chuan a ke chetak zetani a thu soi ka ngai to le chuan ka mitui tla triama ke hi a pa mai chau ka ni ti ka in shil non le min du ve anga ka lo ngai te kha ka van lo a tak em ka hmangai na hi a pom ka lo ring mai te po kha ka lo hmangai ve ringot hi khovela ka thil ti swal lian ber ani hialang min hmangai ve lo ani ti voin hian a ti chiang to khop mai ke hi a hna thok pakhat ve mai bak engma ka ni lo ve ka nui za thla kher mai meichhia a kyanga om ve mai ka ni tuna chuan engma ka ni talo kha hun zong khan kalaka enge moril ru putura ka lo ngai kha ania ka ngai to na mi thla mai ya ka lo chengri ma ani helai muna omring po hi ka du lo ka mitui ka hruto ka dokan lam chu ka pana harang takin ka ti fai zong anga alo chware hmain ka hoang ti chungin dar thalang ke them chu ka chhar khoma tralo nia ka tumpo in ka mitui ka dang thelo ka mitui chuan ka kho mu ati phe ruai dar thalang them lian zet ka kut phalu chuan na ti in ka rom ha ka in chuan alo thi du viau maya ka kuta dar thalang them lut kalak chu ama in ka mitui chu ka shule te a din chu ka bula ron thun hiamin an chia phu chwa hluka ka kut chu aron endika a pindana tanga ron chwalai reng ka shelo engwanga dar thalang ke kutlonga charngot nge moi ni le i kuta thi pha hi ati chuan rang zetin kamel chawa a thirim to lo ti ka she thei
min en chuan a mit meng pawh a dam thlap tawh ka kut pha en le in darthlalang them tang chu lak chhuah tum le a ka mi chingin ka thaw dep dep min en ro a tih sup chuan ka meng duh lo min en te pui a ti non le chuan meng chhuakin a mit meng pawh ram mai a chuan ka en si a ka kutna la ka ril ru la peng turin ka en ngar ngar zoi mawngin darthlalang them ka kutami a lak chhuah chuan na ti in ka lo in hlir hreia a zo to e local te le i kut hi ti faila damdoi kan hnoi hnuah kan tuam dawn nia kalomi ma se ngai lo keima in ka ti mayang ho ka du to a ama en chungin ka ti sepa ka hroka hnu tu a om tla ta wangin tong pu a har sa ka ti ka ban rek avon na ati nge sau chuan ka phudora ama ka en ta nge a thorwali min kai tho ve ngala chawkala ma min hruai phea enge ka soyanga enge ka tiang ti po shelovin ka zui mol top engwanga kala kan niam thale ta viau le singe ani a hnuai na thok mai ka ni si a chawka thu thlenga min thu tirin tuilum thlenga aron choya tuiluma chuan antiseptic tlema fara first aid bomb ala chuak ngal boka hetiangai ti khirangai hleinem ka ho huna ke main ka ti ve thei renga lom ka ti a hei ina om reng hi ka du lo ina hoa khuma muta ka ril ru na zong aw chwa pui ka chak ber ka kutna hi chu ka ril ru mun tam taka ke sum ne na khai khin chuan engma ani lo engma soilovin min en ringot kabula ron thu in ka kut chu tuiluma chuan reilote min chia tira ka kut kalak chhuwa chuan min hru khul sakin darthlalang thim tang alo umem tin en digle te a aum to lo ti a chian nu adam doi min hnoi sakin min tuam sak thlapa a tuam zo chuan tho chuakin kalome ka ti na che awang iro kha chuan poi ka ti tak zet i pian cham i lo ngai lo ani ti ka lo hrelo renga chu ba ka i ril ru tina in i mi mal nu na ka lo in rol awang pu in ngai dam ka dil che ani tin kong kharlam panin ka in hera ma se thok le khata ka konga mi ron kwa chota rang se tin ka in lek ngala hosu omri ro ti pa in min kwa nget sau engwanga hi tianga thut nge ni ti ngai dan po ka nei lo tuna dan hi ni chin lo ka dan nen a in net ling thok kwalian na chang po shelovin ka kut ka da thlamol to pa min kwa ve ro khonga in tia aphun sup chu ni china dana wanga ka ngai dam nan a to khop mai ariru ana hle ani ti ka hriat thiam pui thei tlatani a o atangte anung changle aum dan engkim chuan thil diglawa omani ti min shil rangzitin a ngonga ka kwaleta ka thei to panhain ka kwa beta asam ka chul sakriya ka ngoi renga ding dunin kan lungphuri kanin hriat ton sak thei hial hetianga chaklo hian kala mungai lo reng enge arilruwa oma enge diglo ka hriat angai ni ka kwana thla in abiang tona ka chel saka din enge ni ta kalaka hian enge mothuk i nei ti ka hria sin khonga in min silvero onem dewin ka ti sapa enge mosoi atuma piangin athule dai thin ti po ka hri thiam dai to ka zo apiangin engma ani lo thuin min chang chia bok abianga chuldan dan pa in enga tinge min shildum ya lawa ti pa in athin lung zona ka kut ka da a engthil poni se ka puiche min phal sakla tum chin tar ro ka tile a ka theilawani thok khopa tin min kwana tha tu ve bula kal phein in chhong sang eng ut lam chu a thlir wanga ka theingang lawani a chan chu tu na min muang hian min mu to ngai lawang ti ka lawani ti paina ron in hera alam panin ka kalwata chan che hi ka hlaw tak se ta wangin ka soi theilawani min chana hlawamo inge soyom ja hi ni ta angle tuna ka ma ding hi dina tang dai ani tlat dina dik tak kha ka mule du ani akut la kangin ka kut nen ka in sui tir chiala min chan hau lawang ti ka tiama che min ring la hria chan che hi ka du ani ka tile a reife min en chungin min hrilang nge hri lawang ti in a in ngai to ani hmel darkar chan ve zet aliam hnu chuan kut in sui rial in thut khom na pindana thut thlenga kan thu du na do thei takin athu soi tur chu ka nga ka Dean Walkers flashback kumsom pangaliam to khan Barcelona Spain Diego ka fapa ipian cham chi baile o ka fapa hi alo thang lian ta hle mai mi thatak ni tumla taimata ka na thokin ikrim ti hlotling nge yang che ka mangai che boya tin kanu chuan a fapa kumsom panga pian chama chuan min kwa vongvonga kalomi kanu voin hian kumsom panga ka tling chi a kanu in ka thian tlem te nen lom na min buat sei saka
khowela hian ani aya mangai hi ka nei lo kek te ka zai zo nu chuan ka thian te nen in hnung lama kanin ti hlima chuti lai tak chuan ka pa lo hoa a om dana thalo tak zet din po adingil hlei thelo rora khoi ate she me om ti in thinrim hmel zetin kanu ron aw tuara kabula meri kan thenoma mi a oma kabula meri kan then om a oma kan chung ko zinga mi ang maya kan ending chu hlau thong zetin kamel wata ani chuan min lo ni sang chungin engma lungai tur om lo thumin thrila ka thian te chu in ti hlim le thil ei chungin an buai khop mai hitiang hi tlai tin kanom dan ani ka pat lai lo ho piang hian angwain thinrim na turingot a zong thin ani ber kanu soi saji a keipo achang changin utmin thlak zau zau ka thian te ho an ho zo nu chuan meri chu in hnung lam kan ti nok vel thianin a buai hle maya ina rang taka tlan lutin kanu ka zong hala an ruma chuan ka pa in kanu lo an khum nge ka bung ro lo khoi to su ka ti che ni lom ni invai ni lo khoi tin kanu chu chuata nam thu to pina pe zui ngala kanu chu atrap na se hle atluren chu asama thamin apot thawa a hmaya a thei patu panai na beng chor chora ingtia ti tur nge ka shilau ika kha angla khoyange damdo chu ida soiro indona lian tak ti zo tur ka neya om na chumin shringhal van ro atile tuara na tuar chungin theilovin kanu chuan ka shelo ati thia ka isela wamo ti pa in kanu chu a khoile molmola top tura angin lom pu in angai thadu mi alo enge thleng ka shelo nangin hetiang e ma ka pa thinrim hi kala hmungai lo vile khata kanu chu alua silain atina kanu nen in how boy forma se hetiang hi ala thleng ngai tlat lo min shilro ani lo chuang ka kap don che ania tuna soiro mea pain ka haral vek to thinrim chetin kanu in ti paina nam sun dora paidorin asilai chu athlawa ka kebula asilai thlau chu aron thleng pheya kanu tlan chia tum chu ka pa chuan a kiaman betin atlua thowatin tlan chia le atum chu ka pa chuan dokan bula pangpar khoina bulian zet om chuan alua achut chura na ti lua ta wain kanu chu arak tuar ka pa hian kanu hi tha atum chiang ani ka pa thil tum chu ka hria thiama wangin ka thinrim kher mai ti top tuma ka pan don chia chuan silai chhuat tla chu ka hmu thuta kanu ka en chuan alua thina sa hle to chungin ka pa chuan ala hnik mula ngai to mi alovin silai chu charing ka pa chu katina a hnung lama ka oma wangin min hu theilo silai chu vele khata ka met pera ari chu in chunga chuan a khok rum silai puak ngora wang chuan nung tol do ring ka tlu a are vong ka pa engma shilawa chuata tureng chu ka ena thisena luang zui kanu chuang ka pa tuta chu a enjoya ka pa ka thatani ka pa ka that lalpa ka pathian le ti chungin meri halo tlan luta silai chu da thlawa tin kanu lama ka tlan ngala ani po chuata ala le reng kanu asira thu thla in ka kaumol mola ka soinok nok bok diago engthil ngei ti ta kanu asoi sa che a tha che atumalom miswal takani ka pa po ani lawang ti in ka thapa kanu chu aliamana te mawangin tong po har sathle atrap boka meri ti na kawa diago meri bula hian kal role a hmangai chea school thata ka akal tir bokang che ishi thiam tiro inu hian ka hmangai che mi tuitla chungin kanu chuan atia muang changin ami ta ching riaya a thocha hlei thei talawa kanu kalsan che ka du hleinem ibula om ka du alom ti in akut ka vuana ka kwa boka inu hi nakina ka lokal ve don alom tuna chuan abula khan kal role nakina lokalin karon hruai don chinia ti in a top nan min fok ngoya kanu chuan meri chu bu khum hauin min hruai chuaka nilau kanu bula ka omdu min kalsan ro tia ka outward twar point tuma min ngai thlalawa meri chuan kanin atang chuan min hruai chuak ta a na tuar chungin min nui loi sham chu kanu ka hmu top na ber ani ta ani ka chanchin ka soi zo chuan je si chu ka ena min en reng chungin ami tuya bianga aluang zoi kanu chu ka hmule tammi alawa ka hne la lokalin abula min hruai le liang di in min shila ma se alo kir talawani he khovela tang hian min kalsan len ta ani zoite in ka ti zoma poi ka ti tak zet zoite ti in min ron nain min kwa beta chu tiang thili lo ma chon reng ani ti ka shelawani ipian cham khira athleng po hi poi ka ti lutuk
min kuang he so pa in atile hlap hlapa ma se rang zetin min kuana chu ka phel saka ingwai nge poiti min hnen turin inga tinge ila om reng miswal ka ni hi mani pa tinge po thattu ramsa hlom tak ka ni hi thinrim zeta ti chungin ka thau thuta chhuata ka be kwala nilau din miswali nilau ni ka ni lom jessica faparap thak mani pa po thatdu ka ni hi kapa nge ka thatani tiaring taka au chuak torin chhuata ka thing thi thok kumsom panga nuwa avoi khanang ka trap chuak hok ka thatani that lota ila kanu kha that don bok si ma se hlo thling ta thawani jesi chuan min ron pan vatin kabula aron thing thi hniam ve ngala ka hmai ron chelin din miswali ni reng lo inu chan himnan iti lom I hmangaya ana tuari mu theilawani I tum reng wangin ipa chu I that reng lo ahun lain enge ti ber tur I hria lo wanga lom tham tia kin atia ka thatani ti in trap chunga da adara kalu ka ngata a thavike engki ma thania nuin afate ahnemang ma in min hne mola I hun kal to ani iti to chu iti to ani bok engma athak danglam thei to lewa min sil fo thin angin kan hun liam to chu kan hu chunangai iti thin kha nangpuin iliam tir ve ma yangai nei din ama en turing ka dak chhuaka kanun hlui ka hril vek nu chuan ka thinlunga lungrit tak ang mai amin oi thin tu chu lak bo ang huaina om ma se tun thlein kabula om du hi ka ring phalo kalorin dan chuan ka hun kal to asya chuan kabul hnaya om du to po ka ring lawania tingeila om renga min za pui mi alovem ni ka omna chan chumo ka du wangania ami tuikara chuan nuilui atum na sakhop mai chuan din ka za pui ngai lawang che silai mit puak ngam khopin I huai sen to ka I bula ka om zelang ka chalron phop zewati in ka sira aron thuthlawe a rei fe ngoi ringa kan thut nuwa aron tong chuak le ta a poiti lo chuan a hnuwa engthil nge thleng ti min han hril zelte ka kudlaina phop zowa avuan chiala ka en zewa rei khan a soidik chi ani kanun hluin engtin ma ati buai lo ti a hriat Mary chuan Spain atengin New York ta sa te chung ko chen na hmuna min suaya an thinlung takin an chung ko angin min poma Mary ka hming po Diego Larios ti atengin a hming to min tom tirin dinwal karti in min thlak saka Mary fanu ta sa inu ziti tu na thona skula min lu chunjom tirin ka zirlaya min puya Spanish tong mang thin kan awangin English tong ka thiam lo hle boka zoizoya injil chhovin ka zirna sa a high school thata ka zawin scholarship mu phakho pakati thata wangin hawar ta ka lut theya ti chuan voin hi kalo thleng ta ani thohak chungin ngai to mi alovin akut ka tuamna chu kalo khoimal mala kan ngoi dun wang din na I thokna sa a ka chuang tak zek che ani mi hlo thing tak ini bok itum engkim ini theyani ma se college galaya har sana itok ati anti kha enge ni chia puherman an Paris kan jin tuma asoi kha kala sherenga amit mulka na kin min zot le a suzeni mo puherman khan suzeni chungchang ani asoi ni khami chungchang kha chu mi dang tan khe kang o voina tan chuan tok viawani kati a min en wang nuwa abuta ngata ole itana har sadan tur chu ka she thiamalom I chanchin min hril du awang ringot po hian kalom ni ani nui sen chunga ron ti chuan ka bu ngata lokal ro le reilote talmuang o ai ti min chang lo tram la ti pain kan thunna chhuata tang chuan kan thowa ka pindana kanin zuiluta tuna chuan karilru a ha dam ta hle mai kanun lui tuwe mo hena han sui chwa hi thil ol sam ani lawa jesikia nga iro chuan adanglam tak zet kanuna wantir kawron in lar dik takani jes inbal luk ka duwa ti pain balin lam ka pana miron zombe du angem kan boruak ngwai zet ti re nan ka zot fiama adu don lo ti ka hresa pui ti lawmo aron ti sap chu ka hre phawai engthil nge thlengta hi ka hre sual nge ati tak tak zok le zodon le tura bualin kongka ka da chwari ka tum chuang ka bula alo ding reng to zok ibula ronin bual ve chu pui ti lo chi amo a o chu atak khop mai afiam thomi alo teulo mai ti pa in ka ban ka phar chuaka amit la son mi alovin min en char tuirum hun chung kan nga lai chuan kanin mel ton ngara ikor sen hang ne na I sexy zia kha ka hril to che em ti pa in ka kelera tanga chhip thlengin ka en thali a
sin up chungin a chek hlaka nui burburin kalu kalo thing nar a kawr zipper chu rang takin ka phelh thlak saka tunah chuan a bra leh a kekawr te nen chaw a awm ta a hnute bial kar mai ka hmu chuan chil ka lem kholh a lian lowa a te lo bawk du thosam a hum nuam tawk ani ka chila put a dul sel ka hmu chuan ka awm zawn hi ana vong kha mihring ten awm zet le ani na chunga an thil ti ka hmu hian ka that chak hlua jesi chuan a dul ser ke en renga ni ti a hriat chuan rang takin a hup vata a hoison dai nilo hlia su he ser om chunga i landan nal zia le i dom zia hi shelo ani ti in ka kwa beta a landan chuan hrioma ti hmel a hmai khwapin a hmui le ka hmui ka inchuk tua tira muang chang le phut le nei ranin kanin fop a ron rum hak ka hriat thei chuan a aina sa in ka fop war a lei le ka lei a in sual nok noi lama lo che twal ka in sum thei talo jes kamamo che kamamo tak zet che ani ti in a beng se ner pa in ka ti sur kepon kamamo tak zet che lom din ita min siam ro ti ngen ngol zetin a ron tong chuak hetianga hlimna hi ka nei the angem tui chu her topin ka pom nula khumlam ka pan pui ta hala mo chang in jesi chu khuma hatin a hmuya bok chuan ka bur le ngar ka ke kor phela tum lai chuan ke na kor ka lo phela akutin ka om vel chu a fok kwal dana ka hmuya thleng chot ka kut po in a taksa a chu riak ka hmuin a taksa rim tui tak mai a fo chak taka chuan khuma ka mut ta nge a fo taka chuan khuma ka mut ta nge a kami chuan a taksa chau chu a mel ngar a zak deuh chu in khu atum wai a kalo dang vat thung inal tak zetani ti chungin a taksa ka in thlelia bui inal tak zetani i taksa hi kalaka za pui reng su ka tile supa ka kut chuan a ngonga min a kut chuan ka ngonga min kwa hnain kan oma in si che to anute chuan ko oma si chial boka ka hmuin a taksanal zet chu ka fop thariai a hnute hmura chia ka bur ngar a hnute lelam ka fo zo a lelama ka pakai li a nuam ti na er ngang din thulei theilovin ka hminga lam sapa bui abul kan tran chawani hi nui sakati chungin ka thil ti lai chuan ka bur le ngara nuam ti taka ka hming alam sep chuan ka war zwal sawa ka duang thil ka ti lai chuan aira nga akutin ka sam ka tuai niap thu cham donin aron tong chuak sapa din ka mo to tak zet che ani khonga in ti chungin khungkhu na chu a tham chota amita tak ka en chuan alo bu ngata ka chung nge ya a top thleng se ka ti viawa ma se adu angi chu a mudona lom muang changin ka che sawa jesi po anat na khan nom na in thlak ta aniang among ron kan ve a aka relote nuwa chuan ka muang chang thei talo rang zetin ka che mola ka dai rei don lo ti ka in hria a ngonga ka hmai phumin thil dang reng ka ngai tua thei talo a chunga chuan hale tholopin ka mu thlader reivak lo nuwa chuan a chunga tang chuan ka che sona kala tholuam nuam kha thil zet kha chu aro puin anuam tak zetani kumhni hnuwa ngat phei chuan nuam takani a voi khatna ni ma se jesi chu adang lam tak zet kan chung lam le pon lam engkim kanin peton vek ani ber mai ka hmai tak zetani ani po hian min hmai nge ngai ani bualina lutin shuk puan ka ti hu a aka parvel ka shuk fai sak vek nu chuan ka ban kham tirin ka mu ve ngala ka ngai tuana lo cheng mek chu jesi in ni thai ri chuan min ti hara rangzetin alama ka in hera jes bui itapem ni katina che emni ti in ka zota katina ni nge yang alu athinga tina lawe aru pui tak zetani mangai le poimo bi riang ni in ka in hriani ati chuan ka ku a ka chunga mutirin ka chul riaka a thaveke boi nuam ka ti tak zetani nangpo in nuami ti tiro kan boruak ti jang khai tum zetin ka ti hluaya zoi zetin anui haka meron enin alua bungat ngata kipu in nuam ka ti tak zet ati sapa alom omani chu mu hi lang le ti pa in achala ka fob zewa ka khabet nuaya a in khu thasa sata ka tak saruak vek chu aron kwa ngala a taksa chu kalau chu zeya a thori ka hria chuan amu hil to ni in ka ngai lai taka a thui soi chuan min deng dot din ka mai che
ka thaw chu ka hroka atang ni mai in ka hria ka lungphuri pawh ka hre thei hial a hmel ka en chuan amu hil tawh tih ka hre thei amu manglama a sawi mai mai niang ka tih dawn chuan ka hre chiang hle bawk si min hmangai ani ka jesi hian min hmangai tak zet ani lalpa leh min hmangai ani tih hi kala awi thei chuang lo kai thaw a sawi nawn tir reng mai ka chak mahse a chaw ve ema ka kai tho du ta em lo alua fawpin ka kuang hit sawa ka mu chuak chuan mi ron jem chiai chiai a hre tawh dawn chuang lo tih hre reng chungin nui sak chungin ke pu in ka hmangai che jes ka tis sapa Jessica Summers ka ngonga din a tholum ham ham chuan min ti hara ka mit kha fak fakin amulai chu ka ena ni zan thil thleng ka ngai to chuan ka nui saka ka hmangai ber bula ruak vekin ka mu chu ani siale ni zang khan ka be sei lo thil tam tak a thleng ani atira din a khan karil ru atina em ema ma se a chanchin zong zong min shilta ka kha chuan ka hmangai na azwal sau hetiang ang em hian mihring ka hmangai thei hi ka in ring ngai lo alaka ka fo masak ber ka hlo awangin ka hlim em ema alaka thiang hlimna ka hlote ka hmangai masak ber ani te hi ka lawm tak zeta ka thinlung chuan ka hmangai hnung ber ani bokang ti min hril tlat ani nui varvarin adara ka fop dan dana a ngonga ka fop chho zela a ron che zoka amu hi le ngal a benga fop le in a beka ka fop zela a haru reng to ti ni in ka hria ma se che du mia lo ti dan tur ka hria lom a hnara fop le zoin a hmuya fop lovin a bianga ka fop ta deya a ron meng kok chu ka nuya zak khop mai muya fo til na nge no pang thil ngin ang mai in a ron ti thum bul o idong ri lawang puwa a hnar khoi zawin ka ti hlak lei nei lo la a thang o mi Summers dik taka iti angai nia tuna hian ka mamo khop mai che thupe o zeta ti chuan om dan chu sexy tak zeta ka tang rei thei ta lo din in ti thu ze thi ka du tak zet atong le tur ti topin ka fop chot muang changa in fopin ka du thole tial tial achunga kom chumin le thalin ka chunga abok runa kan thok cham thleng ra ka kanin fo chuan kanin thla hlul amita tak ka en chata achung rila a hlim ti ka hre thei pian cham chi baile din a hmuya fo zeu pa in ka ti sipa kalomi boi kumsom panga chunga ka pian cham hlimom le ro pui berani ama chuan pian chama piangin kanu in kek min ur sakin Mary le ka thian tlem te tenen kan lom thina ka pai ro zan la ya ba ka lo hongai lo thohokin kalama lo hoya ni zan ni zan khan bo ruak ti chevek ma ila katan chuan pian chamlum na hlu berani poi ka ti tak zetani ka tumreng wanga ti ka nilo ti ka shil non le du che a khonga in min ngai dam la iril ru ti na thi ka tum a soizo ma in ka ko zung chalin akut ka lo hop saka apoi lo reng reng i tumreng wanga nilo ti ka hrialom katan chuan zan ro puile chin chia tlak berani kalomi din ti in a biang ka chul saka din a soi eng pok khan min tin a hle ma se a du wanga ti ni tlat lo tuna chuan a omdan kha a chan le wang eng kim ka hre to tlat ka huat pha lo adin hun anga khan dingila ke po in ka ti ve thawang ke ma zo khi lom lom tho hril tu che ka ni zok min endan adang lamang ti ka hlawani tuma ka tun ma chanchin ka hril ngai lo ang bokin nang po hril che ka du bik lo ma se hril ngei che ka du wa ka du bok sia ngoi ringin min en wang wanga jes kap ka ma a phone ron ria vai na ngoi ta daya ami chingin an chia a phu chuak luka a ron betu enin kalak lu ka ngai tlat ati supa apoilo ti pa in ka nui sak khuma tangin kan thorwala khumka en chuan khumpuana thisin lo kai ni chu ka muthuta zak zeta din ka en chuan lo nui su mit min siai zawin bedroom lama ka tlan wata inbual turin tuilum hun ka nga ka dar thalanga ka in en pa a ka mel ka in en chuan ka hlim tak zet ka taksa omdan po adang lam vek ni mai in ka hria ka sil deuh ti mai lo chu ka hlimani ka sam ka hui kya chuan ka taksa duk chal mai chu ka hmu a chiang zeta ka en chuan mun khat mai po ni lovin mun ni la ya alo oma a ring zetin ka thohuai rang zetin din chu bwal in arun tlan lutin ka ngong vela a phone duk kalo en lai chu aron hu ve ngala alam hoin ka in hera ka mit mul ka kan o ingi khang khan ka ta ini to zia atilang chiang sawani kha ati hluka ka ngin to tin ka hria ron kal nain aron khoya in me tak zet ti pa in ka taksa duklai chu aron phop dan dana aum dana wang chuan ka lu ka thing nar nara tuin ka phu thota tuilum sa je chuan ka taksa sil chu atire huai huai in ka hria
kan taksaruak kang chu sabun in hnoi sakin kan in bual duna ami panna ka khoi saklai chuan alo in pele at to ti ka hre thiam hal rang zetin banga min nor betin ka bopin a kawng min kher tira ka hnute chu a fop dok doka ke po ka in pele to hle ka hnute tangin ka ngong le ka bengkom lama nul chho zai zain ka in pe to ti a hriat chuan mawngcha ina mi patna chu a ron thun lu le riai riaya na kala ti a hriat chuan a chawl wanga mawngcha ina che tanta ke po in kalo dong song tha khop mai theito pa che le hnuwa a to pathleng don ti ka in hria bui la thleng bik su kan thleng rualang tin thupe o zetina ti tham tuaka na zeta che le tlau hnu chuan a rum chhuak khok khoka bui tuna le ti pa ina to kan thleng ruala kan thudun hlop refe kan om ngai kan om hnuwa mi patna chu phoi chhuakin kan in thleu a min pom chhuakin kan in hru fai le te a thomno kan in bel ngala ka theito pin min phone duk char chu thup tumin ka in hnoya din ero chuan langma se poi tilo turin min hril ngat kan chhun chu e tur ka siam ngala kan i dun lai chuan din chuan nichin khan merin min ron bia a tin min hrila ani mo adam tha em midang andam tha hlumem tin ka zot ngal chula ta sa po biak ka ru biau thin nangin hun thol ka nei meu thin lova andam tha e ka tun manun ni zana ka hril cheti ka hrila midang laka ka in hung ta hi alom tak zetani chuai ma in ka hril chu nangma ini ti a hriatin alom le zual min nui var pa ina ti a chu ba ka kar to hman pui turin min ron soma engi ngai dan ti min zot ngala anuam ngotang chu je ka po ka ngai to tak zetani ti pa in ka moi ka ti por tara din chuan sexy zetin min nui let ngal hok ani chuan a tha e aranglamin chuak watila ina ka thum hnotlem lak angai don nia ti pa in kan thleng bel chu asilna hmuna ka da ngala boina tur om hleinem kalpa ini ina kan kal kwal luk mai don nia tina room lam pan na tum chu loading luk te ti in ka kauding le ria ka kursu kul nuwa ka bega thil pek tur ka lei sak chu ka phor chuak ngala he i pian chamlom nan thil haute ka lei sak chia ti pa in ka pe a engma min lei sak angai lo sin a thul lo tak zet ti pa in a lu a thinga ka mit chet kwaralin hong mai ro tin ka nor ve thunga cheklak chuin ka thil pek tuamna chu a phel roka a mu chi chu a phudor jes avan nal vele kalom tak zet ma se hi tiang leina sum tam tak ati lai chuan kalo pot chata ilo sha ve mai tan pual kar mi hausata billionaire noya hlo thanem tok tak nein ka thoka khatiang kha chu ka lei zo ve lom man in ring tok takin ka tia anui hok hoka mirong kwa chut pa in kalom tak zetani anal tak zet bok bui thil dang po alo mania ti pa in sana hnung chu ka entira thuzia ka kertir chu ka hmu'a nang hi katana mi poimo bi kini thil dang zong ain ichunga thil thaber thleng zel turin ka du sak che jes mi poimo bi mo enge poimo bi ki ti chu omzia idu dan angin ingai theang zoite in ka ti sapa mi poimo bi mai ni lovin kanuna ka mai berani akudlak sakin sana chu kabun ti roka a in hne khop mai kabun ti chung chuan mi khap mi alovin min en char anali ti ve em ti hapa in sana mai chu ka zu riak ka nia anal khop mai kalom tu ka nia ti pa in ka bianga ron fop zewa empo ni se na tho zo lo thlem ka nei hi ka ti zawanga kan chuak don nia o ati ta daya ole pui ngai ngem ka ti chuan ngai lo thu suin office lama alut bau ta ngala engma ti tur ka nei lo wangin thut khom na pindana thu chungin tv a hmu nom a chuak hem tin ka in kwala ka en du tak movie lo chu awang chuan nuam ti zetin ka thlir venga darkar khatbele liam hnu chuan din chu office atanga lo chuakin in pm aron tia ama pindan lama athum hno siam turina lutlang le ngala ka in pe ti pa in athum hno siam chu ka puya kan siam zo chuan ka thum hno la turin ka in walam kan pan ta thunga ka ina tanga kan chua chuan meri te ina kan kalma saka ka jam zia te ka ngai to chuaka tuna ero chuan ka jam na zong kha phurna ina thlak ta thunga kan kalma sak a katana mi pa kala hmulo thu ka hril kha tuna ero katana mi padik tak kabula om to thung ni jang kha chuan ka laka om dana wang khan min du ve nia ka hria na kha ka ring hlel rum ani kha ma se mangai na min chen pui hnuwa kha chuan ka laka ril ru put dan tlem ka hre thiam ve ta a hlim dan en kha chuan min du ve ni mai in ka hria engi ngai to vinga kong pui lam hoya ron ti thu chuan ka lo en renga ni ti ka in hre chuak hoison watin ka lu ka thinga engma ti ching ka chang
din I katiba nuknuka ka ngai dan ang hian min ngai lo sia za thlak do ne mai engtin moi tia jes ithil mamo ikeng ki mem ka soyom zia chu laptop le khapui mo ho naktu ka office a kanom don si lawa imamo ka ringa kalo ti thuaya king lo ve ka na kai hnoi thil engma ka keng lo a chan chu naktu ki cholni ani a cholni te chuan kan hadam veang chu mary bula omngat phe chuan na tho tum chi po ani lo ani chu kati hal relote min ron mel zoka kongpui lama en le ngala ani le enga tinge mary le ta sa te hi kongpuya ibula an chen mai lawa nya ke pu in kabula chen tir chu ka do alom ma se mary hian khopui nun hi angai na lawa zalen taka nun adu thu min shilba ka huan siam hi nuam ati tlata khopui pon huan nei theina ni sia in ka le saka abul loka henry an ran vuna mun alo nei bok nen chen an thlang ta zoka anuam tak zitani ke pu in a mun kha ka ngai na tin ka lo chang wata New York ka thlen ma ka chuan ke po khopui lian taka ka che ngai bik lawa khopui lian le beng cheng zeta chen ai chuan anom zok dai ka ring ani dakar khat nuwa chuan mary te chen na mun chu kan thlinga kara chukma in ka lo chuk thlat thara ka ngak zok ani ti a mu chuan amuang chang lui khel e ngal a chimuang lui khel nge zetin kamila kalu san dai theiring che ania ma che ka ngak sha mang che ka ti hlaka ring zeta nui hogi mi rong ko a min fo wang phot nuwa ina chuan kan lu duna kongkhar kan hon ve le rang zetin je karon tlanin ka kia mi rong kwa chuta nuti jes limhmel zetin ati chula pomkang watin je kilodam tha em ti paina bianga le alua ka fob zewa ki ain ingai to zo kamu ti pain din chuan azaka aron de ka lim zetin anui ara chibai po min bu ve don lawamo ti paina te tangin chocolate phur ngala wow chocolate dangmo kalomi o puti din ti pain ka pomna tanga tal thain din chuan alua toy sak zowa chokalama atlan luta chocolate dang idong le ani mo ti pain ta sa chu chauka train ron chuaka tuinjinga henry apon le sak to sin le din ido swal tangyal donania ti pain chibaina mi rong kwa nuwa dina kwa vele thunga a haulu tok bom khadang chuan atina em lawang khunge mary hi om tina zo zui ngala in hnunglama jessica tan pangpara lo sakani kha tia chan chuan ani chuan kaba puyange ti pain ka chuak ve ngala pangpar huan ka thlen chuan mary chuan rose wara lo la khom me ka alam pan nain puinga yem tin ka zot ngala o jessica in lo thleng to ni mo min mu awanga hlimhmel zetin min lo zota I khoi tan pangpar ka lo la khom sak chia ingai na bia win ka sia ti pain lo sa chu min pe a lom thu shil pa in ka hnim wanga ni zan lama inin hau thu te min shila akianga oma anat na le shi omna tom pui tu le a shil the yom hi kalom tak zitani din hian a ko pui tu om tak nanga tong che po hi alom om ka ti ati mek lai chuan a hnung lama dina ron lang thuta mary lodam tha em lim zeta kwa chungina ti pa chuan a bengbula a shil ru supa ka tha e pian cham chi bai le tlangwal kalom pui tak zet che ania tia chan le chuan amit tu e thlin pama kalome mary in chunga lutila e turing ai to te ang u karila tam to te ania ati chuan mary chuan anui warwara ka bengbula ron kun hyamin ka pomnu mai don che mi nom ka ti viau don ania aron ti sur sura ka hnu janga za wai the nilove kalome ti pa in ka pangpar kin lai chuan zoite in ka vozewa in chunga lutin ta sa irong bol chu ka pui ve ngala jessica voin hi mela van eng sar ve din chawka lo lu mek sia tu nge ina ti khera I mela danglam dai ania chuan I ngong mi kha nge ni a ati chuan kaming zaw ko ka thohal lalpa le awan za thak tak ka thei to pin hlia khu tumin ka hnui ve sia aron mu cha chuan za wangin ka mai sa huthut din chuan mi zai zitin min ku a ka bika fob zewa ta sa ti zakher su omtir mai ro ati luka ta sa chuan katlome ti na bana phar hi aya a thalom je ka wa thli thlai lok wange ka thil chuan lai khalo en lok ro o jessica aronga ukhuna ilo chuan mai don nia ti pa in ka chana po ngak lovin a chuak zui ta daya din nen chau kanom ta ka chuan din kalandan hi adang lam tak takami ka zona wang chuan anui suk ani mai the ti pa in ka samlo wai thla chu ka binga min je saka
anui mel re ai kan in kanin en rana ron kun hniamin min ron fob le chot min choi kangin do kana min thutira ka kapkara dingin war zitin min fob ngong muang cha in ka kol chunga akut da in ka taksa chul riak riaka min fob na satul tul ke na sama tha min ka ke in ka kherbet boka a phone hi dam doi ngol ve the ang mai ni in ka sia lalpa le ring zetin ta sai na ron tiluta rang zetin kanin thangal a thil chuan lai chu alo ut vek ni in suan vatin bolho boma apai ngala ke ro ka thut na nga ya kala thu reng din la chuan ngai poimo lo mel zetin ka samala khoi mial me ala mem son vatin ka chuk thla thoya ta sa poi ka ti tak zetani enge ka soita kang ka una panen in lo boy dun lu to ka thil chuan lai po in theng hil thak ani mo kut kwang kwa min en chungin amit ka wasan o ka anui zata wangin a hmuya ti che zewa ka ti pal lu tuk ti bak soi tor ka hret thlot lo iwangin mo ti pa in ka bula ron dinga dina ko zeu pa in hepa jok hi alo mai dam dil tur jok a fo ma sa che ti ka hret chiang ania adikem din adu om lu tuka ka insum thei thlo lawani ngai poimo lo zetin atiliam puat chuti lai tak chuan thut khom na pindan lama Henry tongri kan sia a Henry po ranvul na mun lama tangin alo le tani mele e rong chu lo bol chun zo mai ula ti pain do kan chunga e pulom chula zawin a chuak ta hala ta sanen e tur kan pe fel nu chuan in hnung lama thu chuakin kan ti tia din hian ano pan line hun har sak tak ato kang ti ngai na kalo hremi alowa tin bul katana ni e kanawril chen lena a chanchin kan hriat hian dik tak chuan kan chung ko zinga mi anga pum har sa kan ti khop mai ma se kan ule pa te ero an boy ve lem lewa khuna rei deuh nuwa ero hre thiamin kanin hnai ta hle ani hi ano bandeu line engang mi nge ni thin dik tak chuan khang hun lai kha chuan mi zong laka a in la sangin biak a har thei khop mai meri chau hi a be thina chu po Spanish tong chau a mang thin huna kal nuwa zoi in siam rimin min hnai tial tiala reile katan po kan nei ngai lo nu tha dik tak ang anita a kanu le pa thlona an che swala an boral phei kha chuan kan tan chuan in nga na lungpui ang mai ani a khovel ma ka una pa ni thu hi chuang takin ka soi thin tereng mai na thokna sai na hlo tling ta hle bok ani hi company thang duang thlan chwa jinga tel phatura a thona sadan ringot po hi thil ol sam takani lawani ti pain kanui saka ni e adikalom chuan mai na aring le ringot po hi kaloma sin Suzeni Khan akal san du ringot po kha kai dana chuan me chete nom takani chalti chuana ngin tunge Suzeni chu ting ka zota dina hian ala soi ringai mi alo abial nu hlui tina emniang ta sa chuan ngo ringin min en phot nuwa ala shil lo che tina emni ati hala kalu ka thing nara nang mangi in ila zo donia kalo soi ve chi ani lo ve ti paina tho chuaka chun chu e a hun to viau mai ti pain chawkalama pan ngala din chu Mary le Henry nen an lo ti tui khop maya kan lut min mu chuan an tong top chuta in lo lu to chuan chun cho yang ule Mary na ti chuan an ron tho rual thota karil ruwa ero Suzen chi a oma tunge ni ang le dina kal san ti na em ni ang ama wangkhan emni dina hian mai na lam arin tlat do na chan rilru na takin akal san ti na em niang zo na hlir ka thluaka alo lut ngal zuta tlailam darli vela ni chuan dina chuan sakor chung chuan pui turin min soma in thak tura pindan bik thina min lo pui chuan ami pa pindan ruin aro pui khop mai intifai ma sa in korwar ka ha jin ke korto jet ka hak ba ka but ka bun boka ka sam ka phiar zoa ka in pe chu ani mai din po jeans korle ke kor pol takte hlek in rem thlapa in bel ba ka cowboy but ngal rek chena bun nen chuan in me khel mai in hnuai ka chuk chuan zoi te a phun sep ri ka hre theya midang ho chu thut khom na pindan an lo thu khoma min hmu chuan an lo nui var hloma din chuan min hmu vele mi ron panin ka beng bula aron kun hnyama inalin I tom tak zetani aron ti supa atong ri wang chuan ka tak sapung pui a khor ti nangpo in me tak zet ti in nui var chungin ka hril ru ve sapa ani chuan kalang le ti in ka bana aron wan wata min kai chuak ngala Mary le ta sa chuan film khur ula limda bin hun mang cheu tin min ron au zuya sakor dana in kan thlen chuan ka phur to tak zetani ti pa in ka ban ka phar hliaya ka hrialom sakor chungi chuang to ngai reng em
tiểu nang voi khat ma kala chuang chin ngai lo shim shim ti pa in kalu ka thing nar nara sakor shamri in ka benga lwa khat ngal anuam don kher mai ti in ka ngai tua sakor danam huna kan lu chuan adum pakhat le abuang pahnih hi an lo zuang thau thawa din chuan sakor dum berlam chu panin hei thian pa ilodam thaim ti pa in alua achul saka sakor chuan a uri ria chuan a chan le na niom takin o ron chwa ve ani ngai na hle ni ti ka mu thiam mai leng chuak turin in pem boya ati chuan alua kan ve mai boka ani chuan in tilimang o hei jesi hi mel thiat vela jes ani hi rover ani hi ram sadik takani ba ka hian ka ngai na tak zet ani ti in min mel thiat tira din chu anui saka rover alua chul sakpa in hai rover ka ti ve ngala kabula chuan nge idu a sakor dang chunga a shana chuan ti pa in din chuan rover chu ina traina kai chuaka sakor chunga kala chuang ngai me alo ti ka shil che kha ka ti hlaka kabula local nain ko boy holu khum thin ang chumin khudon khum tira ama poina khum ve ngala ani chuan lon ro le sakor chunga ka chuang tur chumin pui watin min hlang kanga kan hnunga ron chuang ve in kan tlan chuak ngal inwa nget la o ati chuan kalo bu ngata huan zau zet mai kan kalpel chuan nuam ka ti to kher mai lailam bo ruak vot rai chuan ka mai ron chem da heu hewa ka hadam sutin ka sia kan kalzel nuwa mun nuam le thing thu zet mai kan thleng hlola din chuan sakor la kam thrui chu putin atidinga ama chuk phot nuwa ka chuk tur chu min ron puin rover chu abul thinga athlung ngala ka hoi kwal vel chuan thingkung bak chu mun zol nuam zet tlangina hwal vel bak mu tur om lo din inga tingi helai hmuna hian min shwaya ti pain van lam thiang kuk chu thlirin ka hoi chawang wanga thil mu du che kaneya ti pain ka kutaron la a kan malama chuan min shwai ngala khonge kan kaldon I mu mayang ti pain min nui suka akal chunzom ngala minit som chuang hret kan kal nu chuan tlang kan thleng ta de ti ka hre thiam ngal ha zetin din ka chaw to te mai ania ka ti hala bui kan thleng trep reilote kal le alangaya ka pomai don che mi onem dewina ti supa ai hangai lo ka kal theilu tukang moi zeta nui chungin ka ti leta rivak lo kan kal le nu chuan tlang zol deuh kan thleng tamaya chulai hmuna chuan thinglian zet pakhat che ading lafia khopui lang chu mu thei boka maktakin thingkung hnuaya chuan thuthleng a om thlap bok a hmun chu ka ngai na ngal bok ulal pale awa han moi tak em ti paina ma en turing ka in hera helai hmun hi engtingi mu chua anwa mina hadam tak zitani ka hrialom kumhni kalta khan helai hmun hi ka mu chua ka mary ka tlo apiangin ka kal thin karil rungai to na ati fi mai ba ka tlai ni tlatur moi lutuk hi ka thlir kham ngai lo ti in min shilfia thutlenga chuan thutla in van le ni dur ri chu kan thlir runa ka ngai to na po afim ko kin ka hria ni le thutleng hi keima da ani hi ati chuan makti zetin ka en hau ngoi ringin reife kan thut dun nu chuan thlifim tho heu ri le na achem ri kar ar che hria tur om ni zana I muthil ma I thu soikha ka hria chin balam in wangwang pa chuan ati supa ka hmangai thu ka shilkha hria mo ka lungphu rang hal a engi soyom zia chu ka hrimya alo ka tingya la ka lung chu ka oma tanga ron thlok chuak turang mai na phu zoi min hmangai let ve lawani ti a soi ka lau tak zet ka soyom zia chu I the chiang khop mai mi ron thuit nai sau pa ina ti hluka ka tong kha hria ni lalpa le ka mu ma sak ber chi khan me che pakhat ka tran puina momo satlia mai ni in ka mu chea rang zeta ka mel chuan thok ala hoka ma se ka ti dik lo na sa ni me che satlia ini hau lawani jessica nang hi ka thinlung bang ang mai a sakle ka hung tlat thiat vek tu ini a engtin nge iti po ka she chuang mi alo ma se iti tlat si ani I taksa ka I wang mai ani ti in ke ma ka in hial na sa thin khop mai ka du lo cheni in ka in ngai lui tlata ka lo mol tak zetani mangai na tulu thau reng hi an mol wanga ka lo ngai thina mai na chungchanga hi chuan ke man thu to pasiam mai thim ka ring ngai lo bok ma se ka ton nuwa chele I kyang hun ka man tamta ka hian ka lo ti dik lo hle ti ka in she chuaka nangma wanglia lawin mai na po hi ka ring to ani lalpa le ka ton ma che ka chuan midang te bulan nui ringot po hi atul na ka hrengai mi alo tin min nui varvara thirdan sang ka en chi hian ka hmangai vel vek che ani ber to mai min thlak lok ani jes
mai na zia hringai mi alo khan ka hrifia ta khop maya chuwang chuan ka mai tak zet che ani ati supa a soi chung zong chuan ka hroka no tu amang mai in ka lo ngai thla a min mai thu a soi hi ka ring ngai lo hrim ka bianga akut aron khwapin ka bianga chul hawa imit meng I hmui inui mel isam I mel I o inui ri I tong dan ka mingi lam dan I taksa a chol tata le nangma I engkim hi ka mai vekani jes ka mai tak zet che a soi zo rwalin ka hmuya a hmui ron chut tu a thil thleng hi arang lu tuka kala oi theilo min mai the ka ring ngai lova ma se tu na athu soi zo chia ero achiang viau thung si soi tu reng ka shelo ka mi ta tangin mi tu luang zoi zoya min phone na chu thla in he I thamo ati chuaka kalu bunga tin ka kwa bet chota din ke puin ka mai che tin ka phun sapa amal chunga min thut kai tira ka bianga a fob zewa mi tuikar tangin ka nui saka katan chuan ni hlimom ber pakhat ani a chala fo sakin a hmuilama ka fob thlia ka kur chunga zen lutin ka taksalong chu achul riaka keina bianga chel sakin ka thei to pa waring ka fo ve thung hitiang hian kumkhwa in om theila ka ti kher mai min fokar laka min mai thu a soi zel boka ka mai tak zet che ani pathianin in hena min hruai thleng hi ka lom hle bok ka ti chuan ke point chu tiang che chuan ka ngai ati ve supa kanin enton wang chuan thu in huna chang to lo ka thun na nga ya thut thale in tlai ni tlatur kan thlir don wanga khovel zong hi amoi em vek ni mai in ka hria din hi ka ring tak zeta engtik lai puin ka kianga don ti ka shebok walam thlir wang in ka nu le pa te ne na lom thu ka soi mola ka mai chu ka nu ka pa ka ti sepa nia tlak fil chuan in lama kir le a hun ta ti kan hria a khwa thim chuan a bot thil hle ani rover omna kan thlen chuan a thlunna philin a chunga kan lon kaya in lam kan panta a kan hokonga chuan kanin belawa din chu ka ngeng ara a taksalumna chuan min ur ham ka bengbula a tho hak chu ka hre thei bok sakur dana in kan thlen chuan chu kan pe ngala in kan lu cha chuan merin min ron pan wata in lo hole to mo alo ti hluta ta sa le Henry ero anom lo Jake po Mary bula alo in fiama sakur chunga chuan chu nuami ti mo Jessica ti in mi lo zot wata te reng mai nuam ka tilutuk tin hlim zetin ka changa min nui let var nuwa din lam hoina bo ngata anruwa manna a hlotling hle ani mel ta sa le Henry chu chauka tang ron chhuakin zanri an pe to thuan ron suya karila tram to kher mai zanria kan elai chuan Henry chuan aran bul chautan dan nui zathlak zet a soya kan hlimpui tak zet kan ei kham hnu chuan ta sa chu ka ti fel pui ngala I hlim mel hle mai kan ti fel lai chuan ta sa chuan ati chuak hluta a soi dikalom ka hlim tak zet kan le ta tengin kan nui mel ka thup hlei thelo enge sakur han khal kwal vel chu ana anuam khop mai anuam chau mo nangni hian in shevek ani mo ani em alua bongata tungin jing khan merin aron bia khan engki ma shilalom in pani chunga hian kan lom tak zetani kamita phei chuan inin me tak zeta note inei huna po a mel thangotang ati chuan za wangin kalo sen apak kan thil ti lai chu ti zom le in kan zo chuan in puilama midang ti kan zom ve a din chuan kala ka tangina mitala son e lo tlukani reife kan ti hnuwa din chu tho chuakin muto mai la thang atlai to ba ka voin chu ka chaw riau mai ti pa in abana phar chuaka azimar te a ta sa chuan miron hok zawin in bena man the hi lo ula o je khi u ni mai tur chuan alano pangma ma ania aron tiru sara in chunga om zong chuan an she phavek anui hakaka ke ro zawangin ka mai sa hathat din nuam ti mel chu ka mel ko ka kan pindan kan thlen chuan din chuan kong khara kal ngal maka tukver lampanin vandum ko mai kara thlaeng kul chu ka thlir venga arsi ade neu bok nen amoi kher mai ka konga akuta min ron ko in ka kaukia a khabe ron khata ataksa lum nuam kher mai amoi tak zetani tiro moi tim ti pa in ka ngeng ara tiamin chan pa in ka bengvel chu aron nor ne a ka beng hnung lam chu aron lia kwal zaya ka tho arang sot kher mai enge thleng le don ka hre chiang khop mai ka chawi ti mukatia ti pain ka in hera ilaka hi chuan ka chaw ngai lowang ati supa
amit taka ka en chuan a momo chu chiang takin ka hmu thei amit chu mei alang mai na ala min kang turin a in pe to ke po chu me a chuan kang turin ka in pe thlap khuma chuan min kwai mu in ka kekor min phel sak popa a kekor te sen hak thelep je chu enin a then suka kekor te le kor hnuai sen hi in me ber mai ani hi I tom zual sawin inal ka ti tak zet o tham chua ka ti sup pa in a tlanga a zu zai zaya zoimanga zen lutin ka me chia na chuan a nuai ne ne a karum chua khok khok katani in pe to kher mai ka bengbula aron ti sur sura chilem kholin ka mit ka chinga ka bunghata ai rangin ron nuai le sawa nuam ti lwal banga irungo ngongin khumkhuna ka tham ngar ngar tho chuak watin khuma ka mutir ta zoka ke chung lama lon kain ami patna ka song bol ve thunga makti mel zetin min en ringa ingthil nge ka ti le don ti angai chang ani mel ato ka thling nai don ti ka in she theya na zeta min ron fole nuwa a hmuila sunin ka ngonga maya phuma kan thoring dun khop mai din ka soi zo theilo ma se ka soi tum tak a she thia maniang ka chunga aron tho huwa muamin alit topa rivak lo nuwa ron dak chuakin a chalvela chuan hawangin a thlana bol tiam tiam ani ti ka hmu chuan ka kutin ka hruk sak nuwa ka kwai kuna ka fob le wang I chawim aron ti supa chawlove ti indik takin ka chang a mel chu hlim sutin a tho thura ka bob aron kwai kaulia aron in rol le to tola kan ti le don mo ti le don chiang punghu chunga ti pain a hna ngai a chun zum le ngal mial zan khwa deuh thoin min mut thil tir manglo a chun zum deuh zat ni mai in ka hria du tok ti reng anei theilo a chawve theilo ni hialin ka hria engtik lai mai po in pe at zel chu ka hre thiam theilo zok ma se ke po ka lo in pe ngal at zel tho voing moza ta vor top kan thleng duna kan la ti thanglo ti a hria ta wa kala ti thanglo ti a hria ta wangin min ngai chang thiam kher mai bok a topa chuan ka chaw ta deuin a hria niang muthila phalve ta shrama ka hmangai che ti pa ina oma ka fob zawa nge zetin ka ko a keipo in ka hmangai che boi ti pa in ka luwa a fob zawa a ngonga ka mai phumin tui zetin ka mu hil ta siaya ka dul zamir merawang chuan ka hara tungi ani po ka hri chiang kho mai ka mit ka meng ria fialo zetin dinan ka dul sera lo en reng chu ka hmu theya ka mit ka khap fak lai chuan a ku zung tangin a chul ria ka a fo zeu chuan ka lo nui sak thung asam ka chul sak chuan miron en chawa nui sukin min fob turin a ron tol chawa good morning du tak ka ti lai chuan ka hmui hnuaya a lo pet zewa nang poli boi ti supa in a hnarin ka hnara ron nul ne a tukverlam ka en chuan puanzar phena pon lam chu hala thimani ti ka hmu thei hambai bai chunga dar zat ka zo chuan daru ka ni thuin min chang wata min fo chhun zom le ngal min fo na ka thla chuan zona mit meng zetin min mel runa thil hria du ka neya tia ka zo chuan a mit hmul kan a kin a lo bungata tungi suzeni chu thohuain lukhama alu ngat chura alam hoya inhering ka kutin ka lu ka dom kanga ka kut pakhat ero ina oma ka chul pa a ka shil ma chi in tuna ka om danang hi tun ma in ka ningai mi alawania ati ma sakte te chuan ka lo bungata a soi chhun zom le ngala college ka kalain suzeni chu ka tunga ani chu akum ni na ani line ke ro akum top na ani tu akum top na tur ani thung a mel tha in angai na tom tak zita kan college mela po ma in ka mu fau thin ni kha chu college mi pathen khatin an lo chhei boi lai ka hmuwa ka tan pui nge chu ta tang chuan thian tha tak ning kanin kom chho tan ta a ka re vak lo kanin zui hnuwa chuan len chhuwa puya ka som ta nge a ani puina lo rem ti ve tam maya kanin kar po tha khop mai ka tumber le ka du thu sam chu company dina engkol chhawani ti po voi tam tak ka shil thina ani puin min fui sau thin kumaliam chuan college chu thata ka zawin pu hermana nen po kanin muta a pu hermana puina zara ke ma polin sum don na chu ka dim tan ve a ma se kum kha chung zet kha ka sum don na atla chizong in a culture chara tuma inrem na siam pui mu mal po ka nei lo ka be dong rum mana ka sum le ka company ka hlau deuh vek to hnu point suzeni nen chuan kan la in zui reng thawa ma se ka hnung lama tangin min ti chiat vek tumin min lo be reng ani ti ka shel ka lo shim mi alawa indini voi kha chu ama thon thu tumin an hostela ka wakala aumna pindan ka thlen chuan thom ka hreta a
rangzitin kawngkhar ka hawng chu mipa pakhat nen 6 an lo hmang dun mek alo ni a makti zetin kalo thohok an thawma rin baka an lo buai lak lo dun ema kawngkhar ka hon lai po an hrilo rangzitin ka chhuat san ngala ka thina ur kher mai ma se ka ngoi taria atu ka mai chan nge ya ka zo a min chan da ni hredu em ka company tang hian cheng khat po ka hlo chhuwa ngai don lo awanga min za pui zia soin min musit zetin min lo an khumani chu I oi lo hial zokim ti pa in za lo zetin anui suk chuta tang chuan ke mani lovin ka sum chia alo du ani ti ka she thiam ta a mi pa 6 alo man pui kha re lo te a millionaire a in hlang kai ta renga ni e kha millionaire la ka kha min kal san ta ni a soi zo chuan min en wangwanga ni le I mai reng em atong chwa mai na thohok phota ka ton ma che kha ka mai ni chuan ka ton ma che kha chuan ka mai ni chuan ring thine ti pa in awoma ka kudda chu lakangin a fob zewa ka soyum zia tak chu nang ka ton chia ka mai nuwa chi hian suzeni kha kalo mai ngai reng lawani ti ka hre chhuwa kani ka mai ni lovin ka duwa ka ngai sak mai chawani thildanga omlo athu soi ka hria chuan ka hlim rir rukher mai chuti chu a zia chuan I hmangai hmasak ber ka ni ti na em ni tim deuh dai chunga ka ti chuan ni nang u a ti huka ka ni lo mu ke ka ni lowin tunge ni chuangang tin ka ngai to a ma se ani chu ka ti hala ka mu thla to pa boile khata ka chunga ron bok thutin anui suka ka lo mel reng thung jes tinge do shil hi I oi ma ema ka ti fiam ani kha ni e ka mai hmasak ber ni chiang lom boi ati sar sara amite ro chuan thil dang dai a soi thung na lo te ina oma ka chuma a om velam chung dewa Chinese chong ni om tak ta tu in chu ka mela chu riak pa in hi enge zia tin ka zota ta tu a chu ringot po chuan atilang siksi zwal sawin ka hria Chinese chongin mama kanu tina ni hi kanui saka anu hi chu mai tak zitani anu faduat bik dik tak ana em na love alu athinga ka soyum zia chu ana chu ka tuar thelom ti paina nuya refe ka en wangwang nuwa Spanish tungin emo han soite ka ti a Spanish tunga atong lai ka muchak tak zetani kamit takamin en chungin ka bianga achul riaka tu es verdaderamente hermosa ti amo Spanish thumal alam tin engkim mai chuan min hi plwa kata ni hi karing theilo ka soyum zia khai she thiamem tin min zota she thiame email thatak zetani ka mai chetina adikem isoi dike ka mai amuya fob zevin din ka mai che ka ti sepa ke po in ka mai che in bualang le ti in min kai thong hala kanin bual zo kanin thla fil chuan din chu in hnuai lama achuka ke in khum kalo thle fel ve thung reivak lawa tuinau le damdoi kengin ron lut le a I taksa sildon ti ka hria a hi eila inuam dewang ati chuan a soidik chia ka taksa asil khop mai rangzetin adam doiron ken chu ka hmoma in hnuai lama kanin zui thlang hala kalampanin jek ron tlan patin nuti jes aron ti chula rangzeta pom kangin abiang ka fo sak zewa good morning zinga thili lo e to em o kanwin changa siama ka du ber chi in limzetin ati chula chawkalama tangin ta sa in jek ibong hute hiron in zawro tia ron aw chuan a meng phar a ka a hmel du om nu tuk chu ka ening theilo chawka chuan in pomlu tin ka thutira Mary le Henry te po an lo in hno puar mek din po thu thlabe ngalin jinglam chibai ka buk nuwa ta sa thil siam mek chu puitumin ka pana nui varvarin chanchin thar min hril turi neem alo ti vara sentan traning kalu ka thing ringot chu a tha e a chana ka mu in ka hria ti pa in mitmin siai zawa a thil chuan lai chu angai ben chhun zom hala nileng chuan hun nuam zet kan hmanga inkom khom bak engwak kan tilawa an chung kwa po ka hria chian pha sot ta sa naure cheli chu a pasal kail nen Londona an cheng meka naw pai me ka ni ti te ka hria bela nimin pialoka din anen janri ani ne tur do kan ka hausak po kha ama ani ti ka shebok chuncho kanei zo chuan din le Henry chu an ti tui khop maya chuti lai chuan ta sa chuan din no pan lai le atli ro lai thalak lui deuh min en tir thunga din no pan lai chu adom hle in ka hria kan en ho lai chuan a chanchin nui za thlak tak tak min hril pa boka
min nui zat zo to chuan jes kan le ta hun to khop mai ti pa in kanom na ron lu ta munghatin ka thuna tang chuan ka tho chuak ve ngal zata meri chuan kan kal tur min ui mel takin zanre ei phot ula chumi zo in kal mai do na lom ati sap sapa kan chak khop mai ma se nak tu zinga meeting ka nei ba ka na tho zo lo tlem kala neya chung ho chu ti zo ka nga ya tin din chuan lo chang thoya meri po in she thiam takin abu ngata kanim nang tha nu chuan kara lu tin din chuan khopui lam panin a in khala kar to phun nuam tak ka mangani ti pa in kar thu thleng hin chan ka ngeng do ta ke po hun re tak nuwa ina ka hole chuania ti pa ina kar gyar thak zawa au chhuwa ka tngin a hlim hle ti ka she thei ingtiari nge riak mi wa ito to lo thlanni emo thlathum lai ani to ang ka hna ka in solving lu tuka ta sa hian na thokna salu tuk min ti ba ka na atanga in ti thoveng tur hian min ti lui ngat ngat thin ti pa ina dara san a ka thutna tanga che sonin adara ka lu ka wangata abana ka kwa pa bok jes thu tharo I ngong herpal ka dulawania ati supa ti chia changin ka che son chuang lo khoi mulai kan thlen chuan ka lu chuan ka thuna ngin chan uluk zetamin ngeng tir ka she ruaya tong turing ka chaw lu tuklat ka muthil zom le ngal darkar khatwela liam hnuwa min pum ka ani ti ka shile chau kamit kamin chuan din mutpin dana khuma kalo murenga kamit kamin fia ma chuan in chung lam chemi alavin kamil char kamut lo na lam ka hoi chuan alo ruak huaya mutna hnu ani hau lo rangji te thawin a ina office a ka lut ngala ka thomno po akurin alo thlau vek ani ti ka hringal ka lu chuan a laptop atangin amit la sonin kalamaron hoi wata abula kal phein amal chunga ka wa thu thara kabani na ngonga ka kwa ngal boka a laptop sana ka in chuan jingdar ni le mini song pani ani to alam ko hoi chuan tunang dar za thlengin engwang na thok nge moi ni le ti melin kamila dul ruin min nui suk ringot kalu thingna narin amal chunga tangin ka chukla a kongkhar lampanin ka hoile ta thupe o zetin khumaron muha ro ti pa in mutpindan lam ka pan ngala reiwak lo nuwa chuan khuma hniam sata ka hnunglama tangin ka dula miron ko in min thlop thlapin aron muwa ka bengbula ka mai che aron ti supa min mu theilo ti shima ila kanui var zing lo ni chuan alam ri min ti hara ti top tumin din lam ka hoya alam hil tui khop mai ni le nga chau hnep nuwa da kar nga chok mu chu a ha thak lu tuk ti sha in ka kai thau du lawa alung oi don lo ti po she thau mai la ka kai thau phal lo ka in soi fel le thei mai ang chu noi sakina chala ka fo sak zewa ka thau chuak ngal rang zetin ka in bwa hnuai thak felin mi khwal pindan thali chuang liam ta ka pindan ni thin chu ka pana thu thlenga thu chunga ka bek ka hlo awanga ka tra lai te dinan akur lian zet min ha khotir tak te kha ka hre chuak waya thomno dana ka thomno thin khat alo ma wangin ponfen pol le korwar ching tai mai arem tur kala chuaka ka inbil ngala reiwak lo hnuwa coffee tak ngek ngok din tan siam sakin ajing cho tur ka siam sak ngala sana ka in chuan dar sarile mini somnga panga chi ani a coffee tur chukengin kai thau turina pindan lam ka pan ngala ka pindana tuna din ovin zet le thum chak intar ko matanga ka hria chuan ka ham hai kher mai rangzetin a pindan lam panin ka ki kara min chan lo wangin ka honga tim da in kaluta voitam tak ki to lo tur min shil hnuwa ka ngai thadu lo lui tlata office a chuan a bial nu ni lovin a na thok kani kalu hnuwa kongkhar ka khar chuan a re vong a thu thlenga a thu lawa ka hoi kwal poin ka mu chuang lo ka oma nuam lo deuh khop maya ka konga mirong kwa thu chuan karak thut minnor hnungin ka hnungin banga si thlengin minnor beta din min ti hlau tak zetani vin lekle ka ti pa in ka thorang lu tuk chu ti re tumin ka tho hoka a om chuan ka hnute zona nek betin alung oi mel kher mai rum hokin ka hmong vel a hmuina hrut kwala karim tu in noi chu a hi blu wanga thinrim mel zetamin on kau chan ka hi tiang ti du wang hi mo tin ka zota a thulum ham chuan min ti za uai ngai poi mo lo zetin ka ngen chi chuan i du don hleinem a ti hluk kamit ka che dral a ti dik chia kan na thil ni lawa min kaulu in ka hnial zia thin wang ani office ai om hi thu oi ro tin no pang chi hawin ka haw hlaka
nui zat mel zitamin en hnuah a hmuin ka hmui a rawn bawh thua leh chawt ka thawk cham lek thleng min fawk ngawnga ka hmui a sepa nar bawka min faw hian ka awm dan ka hlo vek zel kamit kamen chuan amit por ram mai chuan chiang chitin min ena kanin mel ton ran ka dawhkan ang nge hian hmaina chenpui che ka chak zia hi hri thiam phalo zawkang tor har zeta ti chuan ka hnungzang a za thla chuai teulo mai office a zong sex kan hmang lawang ti ka hrilh che kha ti pa in nam son ka tum chu lungpui nem son tum ang chawani tunlai chu office a sex man ringot a ril ruwa awm ni berin ka hria ingtik ne emu chuan so ka dawhkan chungah sawn hmaina duh tawkin kala chenpui dawn chelawm ka nghak rei ho lawang thutak zetin a tih zawm leh a hetianga tawngkam mawi vak lo a thil a sawi hian ka hnuai lam alo hu hlap ringaw zel nuam ka ti in min ti phur thlat zel mahse nuam ka ti hle ti a hriat erawh ka duh ho lo ani le min ko lu chan thil dang a awmem ti pa in a sam nem thep chu ka zut sak riak a omthawe ka hril tawh che ang khan David Jones nen meeting poimawh deuh kan nei tura hian i lo kal ve khera ngai lo ka ti kha ka ril ru ka thlak leh a min zui vela ka duh ani ti pa in thutthleng lamah min pot phea amal chungah min thut tir ngala enga ti te thut nge ti pa in a lam ka hoya a chan chu ka van neina ai ni tlatalawm nui hawk pa in a ti a nui var pa in tak mo ka ti ha a te renge bui casino kan poisa khel tum kha ila hredengem tin min hril nuna ka hnar ka lo tum data la hre te renge mahse i bum tel tlatin ka hria nia puwa thlachuang liam to ti po hi kala oi theilo long chhunga thil thleng zong nen thawk huai pa in ka ti hala min pompui hmel zetin ni e David Jones nen kan hmin hmu hun tur khadarin zat nge tin min zot ngal zata ka sana ka en ziwa darkar chan ve chawm to tin ka hrila hun kalanga hle mai ati tham tuaka inga tan mo ka ti lai chuan akutin ka hnungzang a zu thau hawa akut le lamin kamala zu zai boka ka taksa trek chuaya kamit ka chinga ka rum chhualo nan ka hmoi ka pet fan ka benga ron lia zeu pa in helai hmuna thlem thlu nan chi hian mule ati supa ka chia le thashia na ron le thu chuan din ni lo helai hi chuan ni lo ti paina mal chunga tang chuan tho chhuak ka tuma akutin ka konga achil be tlata wangin ka chi son theilo ka man mo bia wang ti ka tiama che ati le tral ni lo mi kaltir photte teulo mai teulo a din meeting nei dona kan chhuwa bat a thazo kang ka ti chuan a ku chu ati thol dewa chulai tak chu rem cha mangin mal chunga tang chuan thowatin kong kharlam ka pana engtik ni ai mo chuan ala thleng don ania jes hrireng ro khau zetin ati thot ka kauki atangin hoile tin imu manglama le o du tak tin ka kut ka fop zawa alama ka chem phea kanung changa wang chuan nui za cheta ka lu thing na chungin ka room ka pana thamasa a Mary ina kar top chol kan mana tang khan din chuan min hmai zialan tirna sa hle a voitam tak min len chwa puin thil tam tak kan ti duna kan ngai zon hnuwa min len chwa pui ma sak ber na chu Mary ina tanga hnai te min hmangai ti a in puana hmuna nge khan ani mak deuh main dawhkan mawi zet le thutthleng alo in hung thlap chuta chuan hun nuam zet mangin lunghnuban bun sin te na le mawi zet min pe nge kadam chhungin ka hu kha hun kha ka thei hil thei ka ring lo hei bui i man tu em ti pa ka pindana ron lu chuan ka ngai tuana thangin ka har zok ka man to thu swing ka mamo thil ka khung khom zunga ka beka ka thuna kan chuak dun ngala David Jones akan hmu na chuan ngoi ringin i hmui lo chi plat la ka du'a engma lo soi ve mi aswang che thupe o zeta ti chuan angai na shelo zetin ka en ha a enga ti mo ka thupe ka ni awangin mole ka en char ani ti a hria chuan a tho huaya mi fel le thatak ani lawa ila ka tangin amit ala son don lo ti po ka hre chianga ka du lo hle don bokani atlem the ang bera ibia ka nga yang ti pa in mit min siai zewa ani ti chuan tinge min hruai ve kher ka ho dei thei to reng sia ka tili a ka hrilang che khan ka van ni na ai ni tlatalom nui chung ati pa chuan ka beka ron fop zewa ka lo nui hak ani le enga tinge i office a lo kalin aron hmu mai lo che makti zetin ka zot le a voi khatma din hian mi muturin an office pan kala hrelawa ama mudu hi chuan a office a anon hmu mai zel tlatani a chan chu lara le apa te an lo tilve don wangani ka office a lo lu tur hian ka du reng lo ati chuan a in se ru trewa
David le Lara ti hi aning kop mek ti ka hria chu wang chuan local ve turin ka du ta che ani chu ti chu Ivan nei na ai chu kalo ni tak tak lo to pani chu ti pa in lom lo zetin ka hmoi ka ti por tara chu tia ka ti ta ka chuan min pot dorin a hnarin ka biang a sik tira chu tiang thu chu voi khat ma sui to ngai suang che ka van nei na ai mai ni lovin ka nun na ai ni hi ati supa a hmuin ka hmui bo thoin war zetin min fob le ngonga ka mai che ti hi sereng ro ati le muka Alex chuan in lia le ro pui zet ma kar chu ti dingin ka en chho chuan building malama chuan Jones ti lian zetin a intar kala din chuan aman motor chu a khal ho mai tur thule Alex chu voina tan a chol thei to ti shilin a ho tir ngala kan chua pa chuan David Jones hi pu herman ati longa party a khan a local velowem ni tin ka zota kal love khati hun lai khan japana sung do na thil boi puina jin lai takania tin min changa a chung kan lu chuan ro pui khop mai reception do kan lam kan pan ngala mei chelo thu chuan ke ma min mulo derin din chu alo be tha huam khop mai pual kar chi baile thlem thuk tum ni om fashion alo nui sangin alo bia a do kana chuan ron bok nain a kur ngong jaw ji tarang chuan a om bora lang thui khop mai kaum ti she be se ka ti awangin ka o ka thian khara min mulo derin nge ni ti ka she chiang khop mai ache je ange omze chu ngai poi mo lo ka tum na sa jeblawa chuan a chelovin anal tak zet din chuan room zet amel chungin ipu hne na chuan kalo thlen to tu I hriatir to em ati muka hriatir to e pujon sa chu darli le chan be meeting turin a in pe to e conference hall a ilo ngak thianga ani puina ron zom watang chu ati lai chuan kamit kalo ti che kwal ral chu min ron hu fo in min en ringa ka mulo der mak thung conference hall a chuan hruai ngai ngem a thei to pa o ti I dom tumina changa ma seri ero adang dei angai love kanin jon chop thei mai ang rangji tin dina chan ma in kalo ti wata room zeta min mel chu ka en le lui ve ngat din chuan min ron enin abu ngata ka kudron kain elevator lam kan pan ngala ka thil kha intiziangi a kan lu ve le ati supa anuya za hle ti ka hria ka dan kha keima le keima po kha mak ka inti kher mai khatiang mi zia kha ka neyang ti ngai na ka lo la hringai mi alo khanu in alim lai vel che khan khatiang oi renga lo ding turin min du em ni a nu te lem je I ma ti lan vel lai te khan mo nin mel je tin ka ti hlak hlaka anui chua khoka I thik chiang mai a thu soi chuan min deng dot ni e ka thik hle ni ti ka hria rang je tin tek lo mai chu ka ti loya thum je tanui chungin min pot na ya pom mai te boi chuan I thik ti hria thian min tilom khop mai ti hriang che ilang duom sot ti pain ka mo aron fob zewa khatiang khan I thik turin om phawila thang I thin rim khan I dum zwal sak boka ati sara inwanga me chirang ngai to ngam nge mo ani le asama thamin min en turin ka kwaida ka me chirang I rilwa I ngai to ngamamo nang hi katai ni hi kata chau ti paina moi hnuailam ka se saka khatiang thu soi tur khan engin nge min tur po ka shilo ma se ka le don lo ka mai tak zeta kata ni tlat bok nal pali ka mai em hiang khatiang nung changa nei tel ve reng ti kalo shimi alawa hetiang mi jia nei chungin kanin chen chil reng ani chuan engting nge ke hiang ka ti ta kang le chuan thiam thil dang thuruk te hi I lo le nei lo mo min la mu tir la thang sexy zeta min mel sor chunga ti chuan amin meng chu chak na hlir in a khat engwangin mo a chan chu mo khate om khan ka chak na ati chuak thlat mo le ka beng bula ron ti lai chuan kan kalna tur kan thleng ta dera conference hall kan pan lai te chuan ka tong dana wang khan zakin kala sapup pup receptionist nula om dana wang ringot khan inge ka chunga thlinga ka tuar thelo em ni achung kan lu chuan pu jon sale lara te pa fa chu kan lo nga ka din chuan ka omna lam ron panin du thu sam le chak de mai ka nai ka ne aron ti thuta eng du thu sam le chak mo ka hnu te hnuai zona ka kut kwang kwa watin kalo en kala amit menga wang chuan ka thok ding lo chu ka oma in sep dor the hial ka om zon chu ron en thla in a hmoi liak zawa ka office ka dokan chung e mai na chen pu che chu mole ati dai ka in sum ma ka chek lak chuan a chala ti chuana nga engwang ber kherin mo ka cha ka ni ka office I lo lupa I thom no I phela I ki kor te le kor hnai sen nal zet nen nge mai kalam pana I local tur hi ka mi thla a cham ring mai
chuan ka dawhkânah nem mu chein i kekawr te sen pan zet ka pot a sawi zawh hmain ka kut zung chalin a hmui ka lo hup saka du tawk te ka ti hala sawi bel tur pawh ka hre chuang lo a hmui zawna ka kut zung tang dah chula in fawpa in a seh zewa ka in rin hmain ka ngi phai chimawm zeta nui suk chungin ka duh thu sam hi chu ala hlawh thling dawn ania Miss Summers a ti leh supa nunglama tangin walkar tiri kan hriat chuan din chu a in her vata patling la valai tak din aya kumhni thum vela upatur hian min ron pana asam buang thang le amit pol darai nen chuan a hmel chilo khop mai Jones ti pa in din chuan chibai turin a kuta phar chuaka a hnu loka chuan a hnunga lara le a pain an ron zuia larai pa hi chu longa khan ka hmuto awangin ka hre mai larai chu vo in ni po hian a in chei dan la za chuang lo kher mai a kor ching ze chuan amonga khu phatrok troka a kor kil chunglam pathum chu kilavina ombor vel alang thui hle ka ngai sang lem lo khop mai din ka hmu che chu ka valom em ti paina ron tlan phei ti ti a din chu lo tol hnung hretin a ron kwa hmain ka lo buk khum ringot chumi hnuwa lara pa pukal James chu a chibai ta te ya tunge hmel thajet i ron hruai hi David chuan kalam ron hoina zot ngala min en dana tang chuan din thu chui kha adigani ti ka hringal ka taksa in dikwal vel dan chuan min ti om nuam lo din chuan alama min pot nain ka konga aron kwa Jones ani hi kabial nu hmel thale dom zet mai Jessica ni hi chuan bui ani hi David Jones chu ani tin minin hmel hriat tira zoite in ka hmu che chu ka lome ti se pa in chibai tura ka kut phar chua ka tum chu din chuan ka konga hmerna sawin a chezia in min lau khapa hoi hom takin ka nui ta zoka kan thut fel nu chuan kan ei tur anon chopa di le lara te inkara ka thu a lelama David le lara pa te an thu thung sum don na chungchang an soi chung chuan David chuan min mel deuh renga dinan engma soilo tura min shillo ka bang khan ngoi renga thu in engma kalo soi ve lem lo din le David te company an sir ni tur za ta wanga anin hnial mek lai chuan lara chu kalama lo thlephein Jessica engma soi tur in hribe na nge aron tia dinan engki ma boy pui thei veka kalo in rol khera ngai hlinem tin pa ngai takin ka changa din chuan David nen anin hnial chunjom le hmain lara chu aron mel ko ka Dean Walkers he mishing chimom zet hian angeyom thiam zia a phaulang ani ringot ka share tur 30% min pek chu poe tilawa ma se ke in 35 chan nge ka tum ru hle thung lulu ve kanin tonga tunge chakzo kang kan shedona lom kanin rem theita lo wangin kan chunjom le hmain relote cholok kan ti tluwa je si chuan in thiana hmuna kallok ka duwa kalo ki le thwayang ti paina be kala ngala kalo kalpuyang che ti in ka thau ngal wata angai lo hi ta hello umzo ro tia min nem thut le ta ka wangin ka thut thali a minit nga ilo ki le ngal turani ti pain ka sana ka in zowa ka hmuya ron fob zewin ka chuak ngala kan le khapoi mo vel bi kwala kalo boy hle line la ra ron kal hnaya ibula ala reng ti ka shema ye ti pain ka bula aron thutla a rang zetin engei du'a kalo ti mu zan khatle kalo mut pui kha kai to ringot puin kadam lo donin ka hria zan khatle kalo mut pui ringot kha ka ngai to ringot puin kadam lo donin ka hria kha mi jana kalo kal san dei lo kha ka in chhir kum khwa don ani hi akal bolo nan sum I pichin nge khumlama ajei hle jok nui tho chuina ron tia nangmanen in anna pakhat ma in nei lo wangin a chungchang khatianga a soi theina I nei lo min ti boy lo mai te ti pain ka sana ka en zawa minit nga ai tamaliam to nu aliam to nuwa jesi alaron let lo tlat engin nge mo ti khot lai le lara chuan min elo hmel zeta min enin akal son tangi ngi a ka tho huai the minit nga dang aliam le a jesi alo la kir lo fo le khapoi mo ho chu da thla ka hoi chwa chuan Jones po pindan chunga hian alo reng lo ti ka hrichia rangzita tho chuakin in thiana pindan lampanin man mo zetin ka kal phei hlok hloka tongri ka hreta abula tur hian suma pe chem ni David o chu in thiana pindan chung lama ka hre theya eng thunge a soi ti hre turing kong khar bula ka ding chota min hri thiamna engi soyom zia a pek zat let ka pe ang chia chu ba ka ani ai fe chuan ka tilim thei jok da yang che ente pu Jones
Jesse o chu a ring sut hei min thlavat ro ati tuara mela mai chu ti pain kong khar chu ka pe thong thuaya a in bori bur ria chu a in vo bur ria chuan David chu rang zetin aron in her ngala Jesse chu banga nek betin aluton tona alo dom betlat boka thanghal wat ro nang miten ompa tia out thutin Jesse la katangin ka pot son dora akor ngonga thamin ka inserua katani hi imit meng ber ther zet khan boi khat polo mele to ngai suang che ishe chiangem ti pain thei to pana in kanam le dora Jesse chu pan hnain ka kai chuak ta ngala elevator kan thlen chuan thinrim zetin a hmena chu ka met bur bura he in chunga hian minute khat po ombel ka du to nek love kha mishing phiang sin khan engamoti atum karinga kan meeting chung khan karin hlel tur a ommi lo wangin coloring be ringota ka ti swal hle mai Jesse omphal hun a chang chara remchang mu vele a chet ani kha elevator atanga kan chuan nuwa chuan kara ka thulu tira seat belt ka hrian tir te nuwa chak zetin kan tlan chuak ngala din engemaw soitumin she omle hlau mel takin a tim daya inwa kan thlen huna kan soi dun donia ti muk pain kar chu chak zetin ka khala din tlan zoi sham te laule thlabar zetin ka tlan chak tel ti sheina ti chula kongkoya ka in herchia chuan alu in kar tukver atau bura kangai poimo thei to lo ka thimrim na hri thlak nan tuna tak hi chuan a chak theang bera tlan hi nuam ka titlat hei min tha idu tak zetem ni dinwal kar ring zeta au chungin a ti le thut chuan ka ding chota alam ka hoi ngal wata malama abulo pa a thu thleng hnung a ngin le chuan a tho huai in thil ngei hriata min ti hlum lo chawani hi khatianga chaka tlan kha ka hlawin ka ngai na lo te mai ania o tia ang ton pa chuan kara tangin a chuak taw ngala kong khar ring zetina khar chor bok a in lua kot kan thleng der kepo chu chuak ve watin a bana kaman bet chota nang hi katai ni hi khatiang miswal emiten omin an khoi che kha ka du lo ti pain na zetina moya ka fo ngal chota muang chang amin ron fo bet ve in ati dana damle muang chang ati turin min du ti ka hria lalpa le katan chuan thlem tu dum takani chiang lom tiangai to chungin kanam sona a mela chuan a hlim lo hle ti ka hri chungin engma a soi lo a pindan kan lu chuan a thinarim hle ti ka hri thei amut pindan lama lutlangin ka zui luta lalpa le keima zo khi thinrim tur kania ka thinrim na min beng dai tur zo kan ni sin le alan dan chuan ka dan a in thlak lok a fop chem in sum zo lovin ka ti tuara ingtini mo alo khoi ani vai chuan kha mishing te nom zet kha ka that chiang khopang ingtina thinrim zet aron in herpa ina ti hlaka teu lo mai ka ha dam huai ani le atok chem ingang zo na nge mo min zo kwal vak le ati lai chuang ka mela tak min en ngam lo abula kal nain a khabe ka doma minen turing ka kwai da ka thudik min han shil te le enge mo ichunga athlen ti rem onem deu zo kin ka ti le a noilam mel thachungin ka rin danin ka taksa duklai om karing atiba naka engmo ka taksa chu al pop lo chau to kan zong chipa chu ngoi ringin ka kalsan mai haulawang ama ka in chuan ka kelama bi tlata khoi momi lo en tirte asam chu adar ding lama huiliamin a ngonga phone duk thwa chu ka hmuhala kaner sok thil thleng kha kan the hil mai theangem zoite ti pain ka konga akutaron lutin min kwa thlopa ka oma mai phum ka the hil mo ateu lo mai min kwa na tangin nem chunin boalin lam ka pana tui ka her hote te a abula le de in a thom no hak lai ka hli saka ki korte le kor noi nen chaw om ta mo tia boalin lam paning ka kai phea in thil nge ti tum ati chuan chang lovin ka thom no ka hli be ngal mol mola tui phu thlan hnuaya kan din hu chuan a ngonga duklai chu ti fai sak tumin ka no sak ngata atak sa hian kha mishing su nu them te po kha turing ka du reng lo are ngal mai theilawang ti paina mi meng nal zetin miron en chawa lalpa le a mel thatak zetani chuan kata ni bok ke ma din wal karata chawani hi chu boin chep zet chu kan nuam tiri le kan taksa in si thlap ri na lwa khata chunglama tangin tuin min phu hu belzel bok rewak lo nuwa abobrun khu dar chu ka hri theya ato pathleng don hnai ti ka hri ngal bok
a thohok po amu mal lo tial tiala ka ngonga aya hetaron ko ina wai ti ani to ber insun to sule bui tia ai thu jok thlen tumin ka chirang sawa relo tia avor to pathen chuan ke poin ka zombe ngala a taksa chunga chuan kan tho pa ngai ma chu kan om ngai a umin kan pa ngai nuwa kanin bual chhun zom hala tuna chuan kan pahnih in thut khom na pindana kan film en du tak chuak chu kan thlir du na ka kutin a kut chu ka chul riak riaka thil hriat chuak ka nei bui zoi supin ka kawa ti pain rang zetin minon ena inbena kan hmang mi alawania ka ti supa aming zau ko fanei ka du lo wang ni lovin tuna ero arai wat lo ka be se ka fate nu atan po midang zong zong aina ma hi ka du ber chulawa chung ko din chung chang le fanei chung chang kan la soi dun ngai tlat lawani tuna ero chuan kan soi dun ngai traning ka sia tharuk chung chau la in shima ila ala ka karil ru pudan hi karing hel ngai hau lo kung khodai ani don ba ka ni tin ka mai na azwal tel telani jesi kanuna alo lu ma hi chuan nupui nei le fanei ba ka kamimal nuna tu ma lak lu ka tum ngai lo ma se tu na chuan ka danglam to a danglam dan thale nuam zet ani bok boi ente meri ina kan ria tumpo khan kan mang chuang lawa karai lo hi tuna po karai kring chuang lo ati sipa din ani le fanei idu re rengem atiba naka chan ka tum lai takin ka zo na khamin chan khira ngai lovania zona thlak takani thengil dai ro za mel dewa hoisun paina tile a nui sukin du te renge ka ti chuan makti mel dewin min en le wata fanei chu ka du alom chuan nang hi ka fa te no tan ka du bok che a ti pain kamal chunga ka pot kaya asin apma pa ka om en reng pain ka ta tu chu riak riaka iti tak takem ni ti pain ka mi da tak min en chowa ti tak take ti pain ka bu ngata fa ingjan nge nei iduang ti min zo laya a mel chu adom kher mai in sum zo lovin a hmuya ka fob le tange nge a idu zat zat ani mai ti pa in kanui hoka engtik lai point i taksa chunga ka om reng don sia ka ti chun zom zata ka oma miron chum fiam pa in pani chau ka du ti tai la anui hak haka pania chuan lungoi photila adang chu kan la soi dun le thelom ka ti tange nge a i boy pui thei don em ni mana kha no pang in kul ai chuan sum don na in kula ol sam zo kang tui mukha na ti tlatin ka sia anhar fo zeu pa in no pang in kul te chu i hne na thang pu in ka zir thelom ka tia nui war war in min kwa bet ngal thap din in rem na tu chung chang kha David Jones a moi kala hubat kha mi hring te nom zet kha a ming hriat po ka du hek lo ka du nek lo ka mut ati chheman kher mai boka jesi om lo phei se chu ka ti to ngal vek ka ta lo khoi be ringo ta bang hian zirti na pek le ka ngai jesi chuan min hial tu ma se karil ru ka siam fel to he kho vela mi pare re hian an mita jesi itmil taka an lo mel ringot po hi ka phal teu lo mai tunlai karil ru thil om re reng pakhat ka zo nge yangai ani jes ka ti chuan ngun zetin min ngai thla a ka ina ron cheng tola ka du ani phuzokin makti mel zetamin en chungin enga tinge ka ti om ja chu engwangin mo kan pani hian chen dun ka du ani midangin kata ini ti shilawa an lo mel zeu che po hi ka du lo tak zet kabula yom ti ka hriat chawin tui takin ka mu hil thei chuba ka kha David miten om Jones te ang khan ilaka rem chang lak atum le phiang sin don ani chu tiang chu thleng turin ka du lo lutuk awa makbor bor ve ati ro hal chuan kalu thu thleng hnunga ngat me win kanui hok hoka a haulu tuk nak tu kai lo in swan lu tang ti khal zo pa in mut pin dan lama ka choi phei ta ngala